Vawiinah Pathianin hun tha leh hun lawmawm tak min han buatsaih sak leh a, lawmawm hle mai a, Pathian hnenah lawmthu sawi hmasa a, tin leh lo kalkhawm zawng zawng te kan Lalpa Israel te Pathian hmingin chibai kan buk nawn leh bawk cheu a, eh thlatina vawikhat intawhkhawm te a ni a, hman reng a har thin khawp mai a. Marawh chu mipuite kan tlawm ngai a, Pathian avangin kan hun kan han pe hram hram thin a, a hlawhtlinna kan ni. Kan lawm tak zet zet a ni, Pathian avangin inchungah kan lawm tak zet zet a ni tih kha kan sawi hmasa leh duh a ni. Chuan hei YouTube ah te kan dah chhuak thin a, hengte avang hianin a ri fiah lo eng i lo te a lo awm ve theih thin avangin lo kal khawm te han request duh cheu kan han nei a, kan phone kha airplane mode ah khan a theih hram chuan dah ta ila signal awm lo khan kan switch off duh chiah lo a nih pawhin a nih loh chuan eng emaw message lo lut tur vel lo kal ah khan ri ṭek ṭek ang chi kha lo man ta thin a. Chu chuan a tihfiah loh deuh thin avangin airplane mode ah kan dah theih chuan airplane mode ah han dah ta ila tiin kan han inngen duh a ni. Tichuan vawiinah hian hmun hrang hrang atangin a Aizawl khawchhung chauh lo pawh kan lo kal khawm niin kan han hria a, a hming hmer a han inlam vek sen phei chu ni lova kan lo hmuh zuaih zuaih te Han sawi ta ila, Serchhip lam atang te pawh khan kan han hmu cheu a, tin Darzo lam atangin Hriata fan ai tih te chuan Aibawk lam atangin a hming ka lam dik emaw ka hre chiah lova pasal tha Chemchawm a thlah te zinga mi, a tuchhuan te zinga mi Pu Chungtea te a fei James Winchester Chhunna fei te nen rawn kengin vawiinah te pawh hian min rawn telpui a ni a, tin, an hmel lo lang tawh em anmahni ka la hmu bik lo va, Estheri te David-a lawngtlai lam te pawh vawiinah hian an lo tel dawn niin kan han hria a, aw aw a lawmawm e, ralkhatah Pathian avangin Huang khatah kan luang za a, mahni awmna lam lamah thei tawp kan chhuah a, hmel erawh kan inhre mumal hlawm lutuk lo a ti hian Pathianin hun a tiamin an hruai khawm leh ruai rawih thin a, a lawmawm tak zet zet a, kan naupang hla in nang i awmna hmunah kei ka hmunah tih ang deuhin mahni hmun hmunah hian Pathianin a tih tur a pek te, a thlarau mite tawngkam takin mahni subject ang ang te thahnem ngai taka tlanpui ngar ngar thin te kan ni hlawm a, a lawmawm tak zet zet a Pathian avangin chutiang taka tang tlang zel tur chuan kan insawm tak meuh meuh bawk a ni. Chungte chu thu hma han ni ta sela dar khat kan han ti tak nain kan bawhpelh deuh hlek lo thei thin lova mipui han punkhawm te han innghah deuh te ngai thin a, min lo hrethiam ula. Kan tih thin dan tawh ang khan a chair ber pawh awm mumal tawh lovin ti hian kan han inchhawk kual a, vawiin chu kan ding hmasa ber leh tawp mai anga chair ang deuhin chuan a hnu lamah kan speaker te pahnih an rawn indin chhawk ve leh turah ngai ila tha nge Pathian thu hmun khata mi ka chhiar anga han sawi bel ve duh te pawh ka nei a, chungte kan sawi pah chuan hmun danga mite pawh han lak chhuah tel te pawh ka la duh dawn a. Hmasain Pathian thu chhiarin i ngaithla phawt teh ang u. Rom mite hnena lehkha thawnah hian bungriat chang 19 atanga chang 21 an chhiar teh ang. Pathian thu i ngaithla ang u. Thil siam zawng zawng te chuan beisei em emin Pathian fate lo lanna chu an nghakhlel hle si. Thil siam zawng zawng te chu thil lawilo thu thua awm tirin an awm tawh. An duh a, awm an ni lova, a awm tirtu avang a ni zawk e. Beiseina neiin thil siam zawng zawng te ngei pawh chu chhiatna bawi ata tihchhuahin an awm ang a, Pathian fate zalenna ropuiah chuan an lut dawn si a. Thil siam zawng zawng te chu tun thlengin rum leh nau veina tuarin an awm hlawm tih kan hre si a. Chu chang a ni lo, keini ngei pawh thlarau hmahruai neitute hian fa kan nihna, kan taksa tlanna chu nghakin keini meuh pawh kan rilruin kan rum bawk si. Lalpana thu kan chhiar te kan zat a nun insawm sak rawh se. Amen. Kan inkhawmna te hlan pah fawmin Pathian hmah kunin tawngtai phawt teh ang u. Aw Lalpa, Chungnung ber kan Pathian min hmangaihtu chibai a tharin kan buk che a, vawiin ni ah hian i hming avangin he hun hi kan hmang leh a ni. Chuvang chuan Lalpa eng dang vang mah a ni lova, ropui emaw, mite hriat hlawh emaw, Lalpa kan hamthatna tur avangin emaw, Tute mah hi helai hmunah hian kan lo kal khawm lo va, i hming avang chauhin he hun hi kan hmang a ni tih khawngaih takin nangin min hriatsak ang che. Nangmah ropuina tur atan chauh ni sela, Lalpa i ram a lo thlen tak tak theihna tur atan chauh khawngaih takin mal min sawmsak ang che. Vawiina kan tih tur apiang te hi I duh dan chauhin nangin min kai hruai la, mihring remhriatna inrawlh tur reng reng nangin min khap beh sak tlat bawk ang che. I khawngaihna min chhandamtu Krista Isua hmingin kan dil e. Amen. Kan intawhkhawm, thlabi intawhkhawm inkarah leilungah thil a thleng nasa hle mai a. Kan hmu nualin ka ring a, group lamah te kan chanchin bular vanglai nia phek hmasa te pawh lo luah a, thil a kal chak zut zut hle mai a, a lo chhiar thiam zel ho kan niin ka ring a, thil awm dan leh inmun dan kan lo hmuh thiam ka ring a, Citizenship Amendment Bill te pawh rawn thar thawh leh an tum hle a ni tih a lang a. One nation, one world, ram pakhat chu dan khata kan luan zahna tur atana hmalakna kal mek zel a ni tih te, tin, India hmarchhak state hi sumdawnna hmunpuia din chhoh tur a ni. Article 370 pakhatna ina a tihbuai loha sumdawnna hmun tur a ni tih ang zawng te pawha kan hruaitutena, kan ram hruaitutena an sawina te pawh kan hmu. Ta nawk mai, Jammu and Kashmir a thil thleng state nihna hlih sak te kan ram chunga thil thleng ve thei a nih dan chungchang te intawhkhawm hmasa ah khan Pi Hmingtei pawn a rawn sawi nial tawh kha. Chu chu tunah hian hma lam leilungah chuan a rawn la pan mek zel a ni tih hi hai rual a ni lo va, a lo thlir thiam tan chuan hei tunah pawh Union Home Minister Home Minister Pu Amit Shah lo kal a tum October ni sarihah tih kan han hre leh a, thil lo thlen dan hi keini ho pawh hian kan hmanhmawh a tul a, thahnem kan ngaih a tul tak zet zet a ni tih a ti lang chiang hle in ka hria a, chungte chu a aia chiang zawk pawhin kan speaker ten an rawn la sawi bel tura ngai ila a kam keuna ang chauhin khang lai kha kan sawi chhuak duh a ni. Tin, ka rilrua awm chu, Aa, tuna ka rawn chhiar chhuah tak ang khan taksa tlanna chungchang bawk hian ka rilru a la luah ta zel a. Vawiinah pawh hian chu chu han sawi chhuah leh ka chak a, intawhkhawm hmasa khan kan Lal Isua Krista thusawi chanchin tha Mathaia ziaka mite sawi chhuakin helai bawr hi kan sawi hawng tawh a. E, thuhnuai rawlh te tana lei lung rochun thu Lal Isuana min tiam kha kan hriat kha. Chu chu Tirhkoh Paula pawh hian Rom mite hnenah hian a lo sawi reng mai a. Tirhkoh Paula hi zir mite chuanin Zentel te tirhkoh deuh bikah kan han chhuah thin tak na a, a thu hi ngun taka zir chuan Tirhkoh Paula hian Pathian fa nihna tak tak avanga he leilung rochunna thu hi a lo sawi tel tam em em mai a ni. Tuna kan han chhiar chhuah takah pawh khan a khawvel pumpui chawp mihring chauh ni lo thil siam dang zawng zawng nena he khawvel chhandamna hun tur a nghahhlelh zia leh chumi avanga rum zia kan rum zia tiin a rawn puang chhuak a ni a. Chu chu Genesis lam kan en chuan Genesis ah khan kan hre vek a, Evi leh Adamana Pathian dan an bawhchhiat hma khan thupek an chungah Pathian ina pek kha Genesis bung khat chang 27 leh 30 inkarah khan a awm a. Tichuan Pathianin ama anpuiin mihring a siam a, Pathian anpui ngeiin a ni a siam ni, mipa leh hmeichhia a siam a ni. Tin, Pathianin anmahni mal a sawm a, Pathian vekin an hnenah, Chi tam tak thla lo pungin leilung hi luah khat ula, in thu thu in awmtir rawh u. Tuifinriata sangha chungah te, chungleng sava chungah te, thil nung leia bawk vak a kal zawng zawng chungah te thu nei bawk rawh u a ti a. Tin, Pathian vekin ngai teh u lei chung zawng zawnga thlai chi nei awm tinreng leh thing tinreng. Thing thing chi nei rah awmna te chu ka pe cheu a ni, in chaw atan a ni ang. Tin, leia sa tinreng hnenah te, chungleng sava tinreng hnenah te, thil leia bawk vaka kal nunna nei tinreng hnenah te an chaw atan hnim hring tinreng ka pe a ni, a ti a. Helai atanga lo lang chiang em em kan chik ngai lem loh chu Eden huan bawhchhiat hma hian thisen a luang lo va ni. Leia bawk vaka kal te pawh hi tunlaia kan hriat ang hian sahring ei chi an awm lo tih hi chiang reng mai ni. Sakeiin sa dang a ei lo tihna a ni. Tunah khan ka chhiarah khan a lang tlat a ni. Tin leia sa tinreng hnenah te, chungleng sava tinreng hnenah te, thil leia bawk vaka kal nunna nei tinreng hnenah te an chaw atan hnim hring tinreng ka pe a ni ti tlat mai. Hnim chauh a niin ei ni. Mihringin sa a ei lo va, sa pawn sa dang a ei lo va, thisen chhuahna ram a la ni lo va ni. Thisen a la chhuak lo va ni. Chu chu thuthlung hmasa ber kha a ni. Pathianin mihring hnena thu a thlun hmasak ber kha a ni. Chuta tang chuan Eden huanah bawhchhiatna a lo thleng ta a. Eden huana bawhchhiatna lo thlen hnuah chuan Lalpan thu ti hian a rawn pe leh ta a. Genesis bung thum chang 70 leh sawmpakaw bawrah khan Tin, Adama hnenah chuan i nupui thu i zawm a, thing pakhat a rah i ei tur a ni lo tih a thu ka pek che kha rai ei avangin lei hi nangmah avangin an chhe dungin a awm ta a ni. I dam chhung zawngin rim taka thawkin a rah chu i ei tawh ang, hling leh buar te pawh chhuah sak ang che, tin leia thlai chu i ei tawh ang, tin leia i kir leh hma loh chuan i hmai thlan tui luang zawih zawhin chaw i ei tawh ang, lei atanga lak chhui ni si a, vaivut i ni a, vaivut a i kir leh tur a ni a ti a. Anchhia khawvelah lo lut ta. Chu mi atang chuan kan hriat hreuh tawh thin, kan sawi lar em em thin. An saruak an ni tih an hria, an lo zah tak avangin an saruak khuhna turin Lalpan savun a siam sak a, thisen chhuahna hmasa ber a lo thleng ta bawhchhiatna avangin. Chu mi avang chuan lei chu an chhe dawngin a lo awm ta a, a lei pumpui maia hi Lalpa ngaia an chhe dawng a lo ni ta a ni. Chu chu han en leh ta ila, Genesis bungkua chang khat leh chang li bawrah khan Nova hunah Lalpan siam that a tum ta, a kar a thui khawp mai. A karah thil tam tak a thleng, milian kan tih, Pathian fapa tena mihring ten zuk mutpui avanga milian pui pui lo chhuak ta, Nephilim kan tih ho ten lo chhuak a, Pathianin a mihring a duh taka a siam thisenah chuan thisen dang pawlh danglamin Pathian thil siam ngaihsakna ramah khawvel a lut ta a. Pathian thil siam original ang ni tawh lovin khawvel hi chei danglamin a awm tihna a ni ta a ni. Chu chu Nova kha Lalpan a hun lai mite ah mi fel a tihna chhan a pawh kha mithiam ten an chhuina ah chuan mi fel a tihna ah kha a fel hrim hrim lam ni lovin chi a thianghlimna a ni. Nephilim chi ina pawlh dal ve loh chhungkaw awm chhun an ni. Vantirhkoh Pathianin a paihthlak tena an zuk mutpui mihringte nena inthlah pawlh chi ina tih bawlhhlawh ve loh chhungkua Nova kha Lalpan a chhan him a ni kha tah khan. A chhan chu original a heta Isua Krista min chhandamtu lo pian lehna tur atana lo kal zel ziding awm turin Lalpan a duh tlat avangin Eden huan atanga a custom made a siam bik mihring lo kal zel tur Setana'n rawn pawlh dal a tumna laka ta Lalpan ziding thlah siam leh a tum vang a ni a. Chuvang chuan Nova chu chia thianghlimna avangin Lalpan tui let lakah a chhanhim ta a, Nova hnenah thu a thlung thar leh ta a. Chu Nova hnena thu thlun thar leh chu Nova bungkua, Genesis bungkua chang khat leh chang li ah khan a lo lang leh ta a. Tin, Pathianin Nova leh a fapate chu mal a sawmsak a, an hnenah, Chi tam tak thlah a lo pungin lei hi luah khat rawh u, nangmahni ṭihna leh hlauhna lei a sa tinreng leh chungleng sava tinrengin an nei ang tawp phawt ang. Genesis bung khata thupekah chuan in thu thu a awmtir turin ti a ni. Bawhchhiatna avangin ransa ten min ṭih nan lo nei ta kan lo hrang ta, bawhchhiatna ina ken zel a nih chu. Chung chu chungte leh leia bawk vaka kal zawng zawng leh tuifinriat sangha zawng zawng te chu in kutah pek an ni vek tawh. Thil nung che thei tinreng te chu in tan ei tur an ni ang. Sa eina ram a lo chhuak ta chiah a ni chutah chuan. Thisen inchhuah tawnna ram a lo chhuak ta thuthlung vawi nihna mihring ina kan tlin tawk khawvel an chhe dawng khawvel ina a tlin tawk thuthlung thlun nawnna a lo lang ta chiah a ni. Chu chu Lalpa duhthusam a ni reng reng lo va, Lalpa duhthusam din hmasaka kha chu Eden huan anga intihnat tawnna awm lohna, thisen inchhuah tawnna awm lohna ram kha a ni a. Mihringin a ran kan thahna chauh ni lovin ran leh ran an inthahna pawh awm lohna ram a kha a ni. Chu chu Lalpan Isua Krista avanga buh min letpui a tum lehna chu a ni. Chu chu khawvel pumpui insawh mup mup, insawi mup mup, chanchin tha kan tih hian min luh letpui leh a tumna chu chu Eden huan nunah chuan a ni. Chuvang chuan thupuan ziak pawh ngun takin en ila, hun hnuhnung chungchang Lalpan min hrilh reng reng hian khawvel hi tihchhiat a tih boral vek tur ni lovin siam thar tur atan a ni ta tlat mai ni. Chu chu Zoram Kristian ina kan hman thin loh lai a ni ta a ni. Thlarau chhandamna chauh kan inzirtir avangin a kim thei lo a ni. Vawiina kan buaipui thin em em a, Zoram pumpui ang siam thatna kan sawi thin a pawh a i he lova tir atanga kan hnar ngawt thin na chhan a hi a bil ah kan tho lova a tir atangin kan zir chiang lo a ni. A tir atanga kan zir chian chuan Lalpan a tir te ah thisen chhuahna awm lohna ramah amah nena nitina inpawl turin mihring a siam a, Ama an puiin a pawl theiin a chen chilh theiin a siam a, an chenna chhehvel zawng zawng pawh thisen inchhuahna nunrawnna awm lohna khawvel a dinsak a ni. Mahse, bawhchhiatna avangin nunrawnna khawvelah anchhe dawng khawvelah a lo lut ta a, chu chu Lalpa vekin ama fapa thisen a tih tawp a tum a chu ni. Chu chu vawiina kan buaipui lo chhuahna te, he khawvel tana a chhandamna, he mihring thlarau chauh ni lovin, a taksa mai pawh la ni lovin, he mihring chhunga thlarau awm leh a taksa leh a chenna khawvel pumpui hi chhandam a duh ni Lalpan. Chu chu vawiina kan buaipui hi a ni. Chu chu kan goal tumna chu a ni. Chu chu Rom ziak a ni chin a kan rawn chhiar chhuah takah khan chu chu Tirhkoh Paula chuan taksa tlanna tiin min rawn chhawp chhuah sak ta a. Pathian fapa te lo lan hun, he lei rochuna, he leia Pathian Lalram bawhchhiat hma anga a lo din nawn lehna tura kha Lalpan Tirhkoh Paula pawh a lo thlir tir a, chu chu Tirhkoh Paula'n a lo sawi chhuak ta a ni. Chu chu he Zoram hian tunah hian kan hma ak liam tawh Lalpa mi huaisen zawl nei ten min lo hrilh lawk angin he Zoram tho chhuah tur thu leh he Zoramah hian chu Lalpa Lalram chu a lo thleng hmasa dawn a ni tih min hriat tir angin vawiinah hian nangni leh keini hian Lalpa mite kaltlanga Lalpa thu min hrilh chu buaipuiin Tunah pawh hian he ram ngeia Lalpa Lalram a lo thlen theihna turin hma kan la in ṭan kan la a ni tih a kha vawiinah hian han sawi chhuah ka chak a. Tichuan, helai bawra hi chu sawi chhuah va sawi dawn chuan sawi thui tur a la tam mai a, Zoram kan nihna bik a chungchangah hi chuan kan Speaker ten an rawn sawi ka beisei a, hmeichhe chungchang te pawh kha vawiinah hian Pi Hmingtei hian a rawn sawi tluan tawh kan beisei a. Inhnialna leh a karah thuchip a tam khawp Lalpan rem a ti a nih ka ring a, a tul a nih ka ring a. Kan rilru ina zawhna tam tak kan neih hmasak te hian chhanna kan dawnin a fiah bik a. Kan lo ngaihtuah ngai reng reng lo han inhrilh mawp hi chuan rilruah te hian a lut mawh a. Kan lo question ve fo tawh engvang nge ni ang kan tih fo tawh hi chu mina chhanna min hrilh hian rilruah kan hre nghet bik a, chuvang chuan intawhkhawm hmasa leh tun inkara a lo inthial hmasak te pawh hi tulin ka hria a. Pathian chak lohna chungchang te sawi a, Pathianin chak lohna nei thei a kan ruat loh avangin tam tak kan phum ru ngur a nih kha. Pathian chak lohna tawite kan lo kheuh hawng ange. Mihring te hi Pathian chak lohna chu kan ni. Min hmangaih em avang hian keimahni avang hian a chak lo, a chak thei lo thin a ni. A chak lo tak tak ni lovin chhandama kan awm theihna tur hian Pathian thil ti thei a kha thil ti thei lo a tang thin a, a chak lohna chu nang leh kei hi kan ni. Chungte pawh chu fiah zawkin an rawn sawi ka la beisei a. Kan ram hian hmabak kan van ngah tehlul em? Tuna kan dinhmunah phei chuan Mizoram Sanghnih 11 Statistical Handbook-ah Lai Autonomous District Council-ah Christian aiin Buddhist an tam zawk tawh a, Mara Autonomous District Council-ah an inzat thaw thang a. Tichung chuan kan ram hi chhan a ngai em tih kan la inzawt a nih chuan kan aa viau ang. Chhan tlak a la awm laia chhan a tul, a tul em em tawh zawk a ni. Pathian thu hian hnam, ram a nghawng si lo chuan eng atan nge kan hman tangkai chuang ang? Kan hnam leh kan ram Lalpana duh taka min pek, Lalpana kan beisei leh kan han dil ngawr ngawr avanga min pek ni lo. A thlawna min pek humhimna atan pawh kan Pathian thu hi a tlak lo a nih chuan eng Pathian thu hi nge kan zawm lo ni ang le? Vawiin thleng hian kum za chuang Kristian ni tawh hian eng Pathian thu nge kan lo vawn ang le? He Lalpana ram zim te kan hminga min pek dai pawh theu ngam lo khawp kan nih chuan eng Pathian thu nge kan vawn ang le? Chuvang chuan vawiinah hian YouTube a kal tlanga lo la en thar ve tur te pawh hei hi ka challenge cheu a, ka zawt bawk cheu ni. Eng Pathian thu nge kan lo vawn? Kan ram kan hnam chhanna tur khawp Pathian thu tling hi kan vuan dawn lawm ni? Chutiang a nih loh chuan kan tu leh fa ten nakin lawkah chuan kan pa te, kan pi leh kan pu te an ko ham lutuk a, Pathian nung kan bia ti reng siin an nunah dikna leh rinawmna a awm lo va, anmahni ngeiin kan ram hi min hralh ral sak ta a, vawiinah chuan ka ram tih tur keini chuan kan nei ta lo va nih hi tiin min dem dah ange. Chuvang chuan vawiinah hian Kan tu leh kan fa, kan thlah lo la awm zel tur te tan pawh hian ka ram an tih zel tur a awm theihna turin kan Pathian thu sawi thin a hi a dikin kan zawm chhuah a hun ve ta e. Pathian thu nung WhatsApp a ka message hmuh pakhat kan sawi leh lawk teh ang. Rawngbawltu tih ni satliah tawh lovin Pathian thu awi i ni thar ang u tih kha ka hmu a, a dik hle mai. Zoram hian Pathian thu awih thar kan mamawh e. Tichuan kan ram a dam ang. Ka chhungkua in cheng nuai zahnih zathum a hmuhna tur a nih avanga tute emaw tana kawng hawngtu, mahni ram hralhtu kan la ni zel dawn em? Pathian hming lam chung zel si hian. Ka vua leh vangte eng eng emaw a ka thun theih dawn avanga. Mi pawn an ti alawm tia dik lohna kawng zawh zelin Pathian hming lam chung si hian ka la awm zel dawn em? Hindu Central lama Hindu te leh sakhaw dang betu tam zawk tena min ngaihnep em em na turin Nisa inhlawhna card lem kan la nei teuh dawn em Pathian hming lam reng chung si hian a dik lovin scholarship kan la dil zel dawn em Pathian hming lam zel chung si hian min zuam em em na turin kan dik lohna zel min rawn hmuhpuiin min cho a min ngam em em tur hian dik lo takin kan la awm reng dawn em Zoram Kristian te hi mahni ram hralhin Tita lehkhathawnah chuan lehlam atangte chuan kan dik lohna an hmuh loh avanga an zah theihna turin tiin tirhkoh Paula'n a fuih a nih kha. Hnam dang Pathian betute hian Zoram hi kan dik lohna an hmuh loh avanga min zuam ngam loha an zah zawk theihna turin Lalpa hi a dik a kan zawm kan awih a hun ta e. Kawr a hmang tawh lovin. Chutiang kan nih loh chuan ka hlauhthawn ber pakhat chu Citizenship Amendment Bill kan do dal pawhin kan tawngtai rual a, Lalpa hi a tha em a, a mite mi eng emaw zat an la awm miau avangin chung mite vang chu ni ngei ang le. Kan tawngtaina min chhan sak a, Lalpan min tihtlawlh sak leh. Mahse ka hlauhthawn ber chu Lalpa hming lam reng chung si hian Pathian au ei zo tawh lo hian Zoram hi a awm ang tih ka hlau a. Chutiang kan nih ni ni chu kan ral ni a ni ang. Tawite ka sawi leh lawk dawn. Ringtu thil ti thei lo hi ka sawi leh lawk dawn. Vawiin Zoram Kristian te hi ringtu thil ti thei lo ber kan ni awm asin mawle ka ti. An hming lam hi a awl a, lam leh mai la lo min lo hrethiam sela. A langsar ber a te an nia. Kan kohhran hruaitu te, a bikin kohhran upa te. Bible ngeiin damlo in awm em? Kohhran upa koh tir ula hriak thih sela tawngtai rawh se a ti a. Vawiinah chuan hritlang awmna tawngtai tura kal mai chu kan hreh loh mai theih laiin cancer natna vei tawngtai ngam lo kan tam lutuk te hi a mang an thlak ka ti. Pathian nung nen hian kan inpawh ta lo tak tak zawk a ni ang a tih hi ka ngaihtuahna a lut thin a ni. Mina kan sawi fo thin, a chhe ber kan zuk sawi thin. Kawrah chauh kan hmang mai mai tawh a, lem mai mai kan ni tawh an tih fo hi a lo dik ta tak tak zawk em maw ni aw tih ngaihdan hi ka neih phah hial thin. Damlo kan tawngtai, dam thei ta lo ti mai teh ang. Lalpa avanga kan kut te kha malsawmna kut tur, Kristian kut ni tura kha ringtu thil ti thei lo kan ni ta a. Awmzia kan van nei tlem tak em ta. Awm lo ata thil lo awm tura tawngtai ngam phei chu kan awm ka ring lo. Ka sawi fo thin. Tehkhin thun sawi thin hi khua rei tak a kheng tawh a, khawtlang an mang ang a, a kohhran hrang pawh ti lovin biakin pakhata khawtlang mipui zawng zawng Pathian hnenah ruah dilin I tawngtai teh ngut tiin khawtlangah tlang an au a. Tichuan an nitiam chu lo thleng ta a, tawngtaina tur biakin lam chu mipui chuan khawtlang mipui chuan an pan khawm ta a. An zinga putar pakhat chuan nihliap a rawn keng chhuak a. Mipui ho chuan chu putar chu an lo nuih zat a, Engatinge nihliap i rawn ken rik ngawt? Heti khawpin khua kheng nasa an lo ti an lo nuih zat. Pathian hnenah ruan dil dawn a chu putar chuan Lalpan a pe ang tih ring a haw lamah chuan ni hliap hmanna ngaih a ring a keng a ni. Ringtu thil ti thei leh thei lo kar hi va hla dawn em ti rawh. Kan ram pawh Pathian hnena tawngtai a thlen a, a dam zawh tawh lohna chhan hi ringtu thil ti thei lo hlir kan ni tawh tihna em ni ang le? Ka lo thawn ber chu hei hi a ni, Lalpa au ei thei tawh lo. Zawlnei Jeremia lehkhabu a min hrilh angin, Ka mite chu an dam lo reng chung siin, A tha alawm, a tha alawm an ti a. Kan dam tak tak si lo hian a tha alawm, a tha alawm hi kan ti liam ang a, he ram hian Pathian nung hi a au ei zo si lo vang a, chhantu hi kan nei lo mai ang tih ka va hlau tehlul em. Kan Pathian la hi duh piang au ei ngawt thei a ni bawk si lo va. Au ei tur chuan amah vekin min hrilh chanchin tha zawhna ziak a. Engtin nge tih kha? Keimah in awm reng a, ka thu nangmahni a awm reng chuan in duh apiang dil rawh in tan tiin awm zel ang. Condition a awm tlat, Pathian au ei tur hian condition a awm, ringtu thil ti thei ni tur hian condition mamawh tih puitlin hmasak ngai a awm atin alawm. Mawi hnai taka ka rawn bawl anga in lan chuan tih chu ni se kan au ei chak ngawtin ka ring a ni si lo. Lalpan amah au ei theitu tur te tana tih tur a phut hmasak chu keimah a inawm reng a, ka thu nangmahni a inawm reng chuan tih a ni tlat a. Chuvang chuan Pathian a awm reng tak tak lo leh Pathian thu amah a awm reng tak tak si lo tan Lalpa au ei ngaihna a awm lo a tin alawm. Chutiang chu engzat tak awm tawh ang maw Zoramah hian? Chutiang kan nih avang chuan kei chu ka hlauhthawn ber mai chu Lalpa chutiang a au ei thei chu kan an tlem tial tial si ang a, an ral tial tial ang a, Lalpa kan hnam aiawh min auh eisak theitu te an ral ni chu kan hnam ral ni ni dawn a ni. Chutiang a nih hma chuan vawiin a au ei thei lo te pawh hian kan insiam that a ngai tihna a ni. Lalpa a kan awm reng thei lohna leh Lalpa thu keimahni a len lohna te kan inpaih ruah a, Lalpa au ei thei tur leh ringtu thil ti thei ni thei tura kan inpaihthlak ngai kan inpaihthlak thar a, ringtu thil ti thei ni tura tan kan lak a va tul em tiraw? Chutiang a nih ngat chuan Lalpa kan avang a. Jeriko kulh hi kan au chim khawp ang. Jeriko kulh tur au chim turin tharum a ngai hlei nem mawle. Lalpa au ei thei ten Lalpa thupek angin an ti a chim mai a ni. Lalpa au ei thei, ringtu thil ti thei Zoramin a mamawh e. Lalpa hmingin i tang ang u, kan insawm thar leh a ni. Kan lo la kal belh zel a, tlangval Rinzuala te pawh kha ka rawn hmu a, Pathian avanga kan inhmukhawm leh theih hi lawmawm hle mai a, hei hmun hrang hrang atangin hmel a kan la inhriat chiah lo te pawh kan lo kal khawm zel a. Pathian hmingin kan lo lawm zel cheu a, chibai kan lo buk zel cheu a ni a rawn a bul kan tan lai taka rawn awm hman lo te pawh kha sawi leh duh lawk a ni. Ka rilruah Pima Chhuani thu an sawi atang khanin eng emaw han bel ve leh lawk kan duh a, a tam zawk te hi chu hun rei tak Hnam lo buaipui tawhtu kan ni a, kan ngaihtuah em emin ka ring a, amaherawh chu helai atanga thu kan sawi pawh hianin YouTube kal tlanga Pathian ina mite hnena min chhawp chhuah sak tak avangin YouTube lama lo entute va ngaihtuah chunga thusawi te pawh hi a tul a, helai lo kal tawh tena kan hriat sa tam tak hi sawi nawn te pawh a tul thin a, chung chu min lo hriatthiam sak ula. Vawiinah pawh hian a leilung a thil thleng a hi han sawi tul awm ten kan hre leh deuh a, Pi Hmingtein kha lam kha rawn hrut hman loh takin hman atanga lo buaipui tawhtu kan ramah hian an lo awm tep tawh mai a, pawl ang te pawn an lo ding tawh thin a, ap NGO ang chi deuh te pawn an lo ding a, tin pawl chhuak kan tih ang chi deuh a. Chumi khami pawl tih ang chi te pawhin an lo kal tawh thin a. Amaherawh chu chumi ah chuan tam tak kan beidawng a, tam tak kan rauhsan a, tam takin kan rauhsan a, vawiinah chuan beidawng tak taka thu kun mek te pawh kan awmin ka ring a ni. Keini naupang chuan khang hun lai khan eng nge nia eng nge an buaipui pawh kan hre pha miah lo va, Amaherawh chu Lalpan tul a ti aniang chu ti hian thil lo kal chho zel a, kan zawlnei te thusawi te, kan lo hriat ve nial nual atang te, an tu leh an fa te zawlnei Saikhuma thlan kan va tlawh tum a, a tunu kan va hmuh fuh hlauh mai, kalkawnga kan hmuh fuh hlauh mai, kan haw lam turin kan han ti ti pui vel atang te in thil tikhan kan lo han hrefiah chho ve ta zel a. A, chung tiang atang chuan a ram leilungah kan hnathawhna te kan eizawnna ten a lo zir kher bawk nen thil kha hmuh thiam tur a lo tam chho ta zel mai a, hmana lo buaipui hrep tawhtu beidawng tam tak te tan hian vawiinah hian hei hi ka sawi duh. Hmana kan buaipui lai leh tuna kan buaipui laiin an lo na em em chu tunah chuan leilungah tlan tel zawt zawt a ni. Hmanah kha chuan thlarau melin kan hmu a, kan hmu hnai kuar a, mahse leilungah tlang leh tlang inhmuh a, kha tlang leh tlang kal kal thleng tura ruam tam tak, kawr tam tak ka an ngai ang deuh kha ania, hmanlaia kan hmuh hnai lai khan a hnai lo va. Tunah hian a ruam kawr te ah chuan kan kal mek tawh a ni, kan zawh mek a ni. Chu chu tuna Pima chhuanin a rawn sawi ang khan zan hun a tih ang khan chu thim tham buaithlak em em mai thil inmun ut ut karah chuan kan awm a. Ka sawi fo thin hi vawiinah hian sawi nawn leh duh ka nei a, zawl nei chungchangah pawh hian kan ramah hian zawl nei pui hi kan tam tawh khawp mai a tun thleng pawn Kohhran te pawhin Zawlnei thu te pawh kan han paih mawlh mawlh lo hlei thei lo thin a ni. A chhan chu a lem, Pathian nen atanga dawng tak tak lem lo emaw, eng emaw changa dawng, eng emaw changa eng tir kovina a hrilh, Pathian aw leh eng tir ko aw hre hrang thei lo, puang kawp ta nawk nawk te pawh kan tam thin lutuk ve bawk a. Kha ngawt mai mai ringa kal kha chuan Kal hleih theih lova del dul lutuk tur te pawh kha awm thei tur a ni. Chungte vang chuan kan fimkhur luatah kan ti dawn nge maw ni? Pathian mi tak tak tena an puan thlenga kan paih thla vek erawh hi chu fu lova ni. Hei hi keini pawh Kohhrana la awm tho kan ni a, kan Kohhran hruaitu lu te pawn kan thu te hi an lo en ve ni chuan min lo ngaihtuah nawn sak sela ka duh em em awm a ni. Kan Pathian hi Pathian pangai reng danglam ngai lo kan ti a, kan thurinah pawh. Chatuan Pa danglam ngai lo va ni kan ti a. Kan Pathian hi a danglam ngai lo tak zet zet a nih chuan kan Pathian mizia chu zawl nei te hmang thin Pathian a ni. Chuvang chuan vawiinah pawh hian a lem tam tak karah hian Lalpa zawl nei tak tak hi an la awm zel dawn a ni tih hi kan awih ngam a tul a ni. A dik leh dik lo thliar hrang thei lo khawpa keimahni lam Pathian nena kan inhlat a nih chuan kan mawh a ni ve tawh ang. Chu erawh chu kan rilru a awm sela tul ka ti hle mai a. Chuan chumi piah chuan tun tun hunah chuan chu kan zawl nei tena khawvel thiamna kawnga pawl thum pawh pass lo, ziak chhiar pawh thiam mumal lo te pawh an ni. Chung tena an lo puana chu leilungin a rawn rap dik ta zel mai a tunah hian. Heta oil tam zia an sawi lai kan lei hnuaia oil tam zia an sawi lai an nuih sawh thin zia te tuna World Bank Road kan tih a kalna tur Thenzawl a Pu Chawngkhupana a kawh lai vel an nuih sawhna that sat thin zia te tuna a taka chung zawng zawnga World Bank Road a kal tak vek dan te Satellite atanga satellite imaging hmanga Mizoram an han en a oil a tam em avanga oil company lo luh tak ruih ruih dan te thleng hian Lalpa zawl nei dik leh dik lo hi chu thliar thiam hi chu a har lem lo tur chu ni a liam tawh ah phei hi chuan. Tichuan leilungin chu chu a rawn dik chhoh pui ta zel a tunah pawh rawn rap dik ta zel a. Saisih chhuah thil thleng te pawh WhatsApp lama group a awm te chuan kan hmu ang a, Lalpa mi taima tak tak an awm a, a hmun an va kal a, va finfiah ngei dun awm a, video ten thla an rawn la a, an kawng laih an rawn metal Burma lampang chin an metal tawh te thla te pawh an rawn lak kha. Saisih chhuah a sipai awm tur te kha an sawina kha rei a rei tawh zia kha tumahin kan awisak ngai lo kha. Zokhawthar kan tih anga trade centre loh thei loh turin Burma in India ram rawn luh nan kawngpui China sawrkhar pawisa in a rawn lai tlang ta der mai a. A saisih chhuah atanga Sangau inkar erawh chu pick up lo chuan Kal ngaihna awm lo kawng chhe lutuk a la nia. Sawlai saw that ve vai chuan sawlai saw trade centre gate Zokhawthar ah awm ang khian a awm a ngai dawn a, sipai in an ven chu ngai dawn chu ni mai a. Tuna Sangau a sipai awm in patrolling in an zuk vil der tawh a. Kan zawl nei te thusawi hi a rap dik zel a leilungah hmanlai a ral khat a an lo thlir thin hun lai ang ni tawh lovin tunah chuan a takin a rawn rap chat chat a ni. Chuvang chuan tuna kan thil buaipui leh kan ram chhan ngaihthu kan sawi a pawh hi a tep ter tawh a, a tul hle tawh a ni. Leilung hian min nghak lo a tlan mawlh mawlh zawk emaw tih tur a ni. Chu mai piah lamah rel a lo lut dawn a, rel kawng an peih fel tep chu ni der tawh mai a, sairang thleng a lo lut dawn a kan hre vek a. Chuan National Highway double lane a kal tur, tunah Tuipang thleng a kal tur, King, Seling Thingsul Tlangnuam Darlawng Tlungvel Tlangdungin compensation sawtah Serchhip thleng an la sup sup tawh. Sawtah a kiap lawng chawlhna thlenga indawhzawm turin Look East Policy, Pu Manmohan Singh-a hun laia mi tuna sawrkharin a Act East Policy tia a thlak tak avanga khawchhak lam nena insumdawn tawnna tur kawng chu tunah hian a leilungah takin a thleng mawp mawp mek bawk a ni. Chu pawh chu kan zawl nei ten chhim lam kawt chhuah la nih tur thu hman hmanah an sawi tawh. A takin a rawn rap mek a ni tunah. A thleng dik mek. Chumi karah chuan heng te pawh hi kan ngaihtuah tul a awm. Tam tak chuan China ral lian tur te hi kan nuih zat a ni. Kan zawl nei te thusawi hi China in min beih ngawt na chhan tur hi awmin kan hre lo a ni maithei. Mahse heng pawh hi ka sawi duh. YouTube a ka thusawi lo en tawh chuan Champhai ah khan ka sawi tawh a, a langin ka hria. China hian khawthlang khawtlang khawthlang ram sap ram kan tih ho te khawvela tui al thei ngah ber ber Middle East kan tih ho te nena insum dawn tawn tur khuan tuifinriata lawnga inphur lo chuan bungraw rit hi tunlaiah pawh an la keng kual ngai chuang lo va. Chumi tur chuan China hian he North East kan tih Mizoram te India hmarchhak state avang hian helai hnuai maia Bay of Bengal a. Indian Ocean a lut thla a hnai te a kal thei tur hi a kal theih loh phah a, China Sea lam atangin a hel a ngai a ni. Chumi avang chuan a ram economy thang tur hi a thuan awp a ni. Chuvang chuan helai hmarchhak bialte hi China hian han nei thei sela chuan awlsam tein Chittagong-ah lut thla anga Bay of Bengal-ah Khawthlang ram nena insum dawn tawn thei dawn a khawvelah hian economy ram thang chak ber leh super power America ram ai pawh a lian chak turin a inbeisei thei reng mai a ni. Chuvang chuan kan pian ve hma daih atang khan China hian a lo awt daih tawh zawk a ni. Chumi beisei chuan khulaia chicken neck of India kan tih, India ar nghawng lai kan tih, India mainland a phai phai te nena hmarchhak kan inzawmna lai rek ngat lai a zimna lai berah phei chuan khulai khu a zau a zau zawng kilometre 16 chauh a ni. Khulai bawrah khuan highway rawn siamin a rawn vil a rawn vil mai a nih khu China in. Khulaiah khuan rek bung ta sela awlsam tein sipai chakna tak tak kha hmarchhak state ah hian ralthuam tam tak India in a dah si lova helai atanga inkap chhuak thei tur indo tham tak tak kan awm lo. Helai chu zan khat thil thu a awp ve thei pawh kan nih reng avangin India nen an in ngur reng mai a ni khulaiah khuan. Heng zawng zawng pawh hi mumang ram thil leh zel din thubawl sawi a ni lova, a taka tuna khawvel ram economy intlansiakna a thleng a ni tih hi ka sawi duh a ni. Chu pawh chu engvang nge ai thui hret ka la keu leh duh. Khawvel pumpui hi zai khata a luan a sawrkhar pakhat a lo la awm theihna tur hian khawvelah hian ralthuama indona a lo thlen hi kei chuan ka ring lo. Indona lo thleng tur chu ei bara economy a ni dawn a ni. Greece khu Greek ram kan tih thin hi a tlakchhiatna rei tawh tunah hian vawi thum International Bank atangin inchhan chhuak tura loan puk tir a ni tawh a ni. Khulai ram thahnem ngai zual ten England te France ten tanpuiin an khai chhuak a ni. International Bank a ka sawi thiam danin kan hriat thiam thei dan turin ram pumpuiin a kan pawisa hlutna kan chhut theihna tura dah kham kan dah zawng zawng pawh a la chhuak vek chung pawhin Greek ram khu a intung nung zo lova, mahni kawt kaia tui luang ngei ngei pawh a lei ngai khawpin a tla chhi a ni. Chutiang ṭamna hmun ata chu ṭanpuitu turin vawi hnih vawi thum tunah khuan an khai chhuak tawh a ni. Engtik lai pawhin a khai chhuaktute sal a ni reng tawh Greek ram khu eng ang pawn lian leh pawh ni se an awp vet a ni ber tawh. Chu chu khawvel pumpuina kan hma bak hi ni economic crisis lian lutuk hi kan hma bak a awm a chu chu kan pan mek a ni. Kan awi em ka hre lo mahse Pu Modi-a sorkar hi India ram bik chauh pawh thlir ila chak hle a kan ngaih lai hian Congress sorkar Pu Manmohan Singh-a Prime Minister hun lai atanga ngaihtuah khan kan pawisa hlutna hi tunah hian a tla hniam fe a, hmanni lawkah phei chuan share market kan tih Insum dawn tawnna a mina pawisa an va invest thinna Sensex leh Nifty point phei chu a minus a tla thla a nih kha. Dollar khat leh India pawisa cheng 40 leh 50 inkar vel intluk thin kha tunah hian 70, sarih nga nih leh reng tawh te hi kan ngaihtuah em? Hmasawn renga inngai si hian economy hian hniam zawng zelin kan kan chhuk thla char char a ni. India ram a ni miau a kan ti ngawt ange. America ram thlir leh chhin mah rawh u. Donald Trump a kha enge a rawn au hla kha President a rawn chuh khan kan ram economy a tla hniam zel a, chutih lai chuan dan lo anga kan rama eizawnna a rawn lut, eizawnna neih duh a rawn lut, Mexico border atanga Mexico ramri atanga dan lo anga lo lut tam lutuk te, Kan ram chhung eizawnna a ram leilung fate pawna kan indaih tawh lo va, kan inchawm seng lo chunga ram dang mi kan chawm nasa lutuk hi ka ti reh ang ti a nih kha. Khawvel ram ropui bera kan ngaih America pawn than lam ni lovin economy ah khuan tlak chhiat lam a pan mek. Chu chu kan awi emaw awi lo emaw lam a ni lo. Khawvel pumpui economy hian tunah hian hniam lam zel a pan a, chu chu titu a awm a ni. Kheuhawn vek hman a ni lo vawiinah hian. Mahse, he khawvelah hian inzawmkhawm a, thim lalram lo thlen theihna tur atana awih lo fatena kan nuihzat mahse nakin lawkah kum 23 lian hmunah phei chuan a taka rawn ding chhuak ur ur tan tawh mai tur ni awm taka lang thei khawp hian leilungah hian chu lalram lo din theihna tur atan chuan chu lam hawi chuan khawvel hi hnuhin a awm mek a ni. Zir peih chuan lo zir rawh se. Chu mi avang chuan he ram, he Mizoram te reuh te pawh hi chu tlak chhiatna ina a nghawng ve mek China tan hian a hlu thlawt a ni tunah hian. Chuvang chuan kan tlai palh chuan He ramah hian thisen a chhuak nasa khawp ang. Tihian thil pakhat chiah a hnukhar leh nan sawi leh duh ka nei. Kan Pathian danglam ngai lo hian a mizia ngai reng a la pu a nih si chuan fa tak ni tura a hrin, grape tak ni tura a phun, fa Fa tak awm a awm duh miah lo leh grape suak a lo chang reng reng hi kan Pathian hian hrem lovin a chhuah ngai lo va. Anmahni a hrem hmain anmahni hnampui ngei zawl nei te kal tlangin a au thin a. Bible a Pathian mizia ni kan hre vek. An awi duh lo tawp a. Amah hre ngai reng reng lo, a hming pawh lam ngai lo, hnam te hmangin a hrem thin. Chu chuan Pathian mizia ni, Zoram lo ngaihtuah rawh tiin kan inchah nawn leh a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Pi Hmingtei sawm leh ang.